min ngai thatu te chi bai ule ama sa in he video hi min lo like saka min la subscribe lo te chuan min lo subscribe sak bok turin kan ngen masale cheuni tun chuma chuan Arabian Nights episode somnga le pakwana basora mi hasana chunga thil thleng mak tak mai chanchin then ni na kan ngai thla ang Arabian Nights letling to PL Liandinga episode masa khan Persian pa Baraman Hasana abum dante thi turat langa akal san thute Hasana chutlanga changa dam taka alo chua jan lalfanu pasari te omna kul chunga atluk lu tak thute kan ngai thla a anni lalfanu ten an unaw pa atana an lo nei tak thule lalfanu te an kalbo hlana hongmia lo tura anti kongkhar alo khona nulamel thatak tak a mu thu te kan ngai thla ani kha ti chuan azan zasari somriat pasari na a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka shiat dan chuan nula ho tu tui cheng zo chu anal khopa hasana ngai to ana zong zong chu achok buai veka lachang te acham ta hiala anin thuamna anin bel zo chuan an thu a anti ti in an nuya hasana chuan thinlung zong zong angai zong chumin alo thlir renga aril ru in ka farnu khan kongkhar honglo tura min ti na chan kha heng nula te hi ka hmuanga ka ngai zong ang ti a hlovang ani chiang mai o hasan engtin nge ile manga engtin nge ilem thlong ta kang engtin nge van zola sawa thlok chu iman theyang chhuale na omlo khwar khurum mong nei lova itlata zuniale lunglengin ka thi anga to man men shat puidon lowani hi atia nula ho tu chu ning lovina thlir renga chunula angreng renga mel tha chu pathian po ina siam le thiam to lowang akare te chu solomon mingnem na zongbun ang maya du omani a asam te chu thamang zan ang maya dum ani a amit ko te chu thlaseki ang maya kwalnal ania amit te chu sathar mit meng ang maya du omani narngil zar biang tai tek moi du om elkhen aha tela tui kep lung thiltlar ang maya nal ania angong te chu tangkarot lon ang maya war tha ani a adul thuar lai berpo marnal zai pathian she changlo le ka thlir tham ania alai la chu dolitia ngota waltha amal pui chu sailung war ban ang maya du om ania adu om na chuan shilfi ana zong zong a khum vek boka adu om zia fakna hlachang hasana chuan a cham mol mola anin fiamin annuya hasana chuan a thlir ringa aril tam lo po shelovin chunu thleng rok a thlira atopa chuan nula ho tu chuan a thian te hna chuan lalfanu te u khwa alo tlai ta a kan ramla a hla hle si a I ho tu ang umyang atia ti chuan an vain anin thuamna anin bel le a ama ang bokin sawa an lo ni le a an vai chuan an thlok bo le ta a hasana chu an lo kir le ngakin chu hmuna chuan ni tin akala alung leng chu amit tuite atla a lachang chama alung leng chuan ni khoshe manglovin apin dante awak thleng le thei troka alung leng chuan eile in po angai sak theilawa zana alung leng chu aromin a chapa zingalo ni chuan ama a omna hmuna chuan a oma khothim thlengin alo ngak le a ma se anni chu an lo kir le to lova ani chun na satakina chapa ni khoshelovin le ya chuna tluwa alo har chwa le chuan apindan lama akala khwati alo thima jing ni chwa thlengin lunglengin aruma atap boka jing khwa alo war chuan alungleng chu omngai na a hre chuang lova alunglen nem tur tuma an om silo chutia a omlai chuan hlat taka vaivut khu alo ding le talwa lua a kul nei tulal fanute an lo kir le ta ti sia in abiruwa reilo te ya sipai ho an lo thlenga nula pasari te chu an lo chuka an siam sheile ral thuam te an hlipa nula nau pang ber ero chu a thuam hlip chuang lovin hasana pindan lama chuan akal ngala a hmu lowa wangin a zong zela atopa chuan thuam nokara mel dang be chungle cher kwam chunga pakara alo om chu a hmuwa anila chu anula hmu ngai zon lua da wanga eile in po ngai sak theilovin alo oma chutianga a oma hmu chuan nula chuan angai na a shelo hleya a chanchin chu azota ka unaw pa ichunga engthil nge lo thleng men shil ta che I that chwa theina turani phot chuan ka thei to pin ka puyang che atia ani chuna satakina tapa lachanga chama
nulai na hlachang chama hria chuan cham thiam ati khopa a hnena chuan ka unau pa engtika tangin nge hetiang din hmuna ilo dina ichunga enge lo thleng ta le chutiang lunglen zai te isak tak keni inkara chuan engma zep le thup tur a om hleinem kan ombo hlana ichunga thil lo thleng chu min shil ro khai nangma awangin she om ka ti hle ani atia ani chu a insuta ro tui ang maina mittui atla zoi zoya ka farnu ka shel che chuan min tan pui du lovin ka she omna awanga thi turin min nu chhe ang ti ka hlawalom atia ani chuan unau pa ka phatsan lo reng reng ang che atia ti chuan achunga thil thleng zong zong chu a shel veka kongkhar hon phal lo a hona changa lunglenga a om tak dan tele ni som chung zet chu a eya a in to lo thu te a shela tap chungin hlachanga chama a farnu po chu a tap veya a khongai em boka hasana hena chuan ka unau pa hlim takin omla fia takin mengro khai kanun na po chandon ila idu angi puitlin theina ani don phot chuan theitop ka chu anange ma se unau pa he thu hi zep tlatla kalai zon te hna shil house angche inun na le kanun na hi kan hlo mai da ange kongkhar hon phal lo hi I hon le hon lo an zo che po in ka hong reng reng lo ke chuan ka hong lo top ma se in om lo wangin ka khwa a harlu tuka karil ruwa buai ani iti don nia atia ani chuan a that don chu atia hasana chona chala a fopa aril rupo alo nuam le ta a kongkhar hon ruk chu an sia angti a hlo ema wangin a oma nuam theilowa thlaphang reng rengina oma ma se aril rupo alo ha dam le ta chuta cho alama a farnu chuan a hluya a kalsan le a nulano pangber chu alai zon te hna akala hasana chu ator pui hle maya anni chuan engti ziange ti an lo zota ani chuan an unau pa chu ni som chung zet mai cho eilowa a oma wangin a khongai ani ti thu asoya anni chuan engwanga dam sam lo nge ti an zota ani chuan kan kalsana wangin a khwa a harlu tuka kan thang bo chung kha atan chuan kumsang khat lukla ya rai ania lo thleng thar te ani boka adem omlem love rol thar mai alania alunglengin a chung tele anu tar to tak mai te po angai to ani ta ve ang keini kan om chuan chutiang ngai to theilovin a ril ru te po kan la peng ani ma na atia alai zon ten chu thu an han shiat chuan an khongai lutuk chu an chapa kare dem tur ani lo chu an tia pona sipai rwal omna a chuan an wachwa ka an hodar tira chumin hu chuan hasana omna a an kala chibayan buka a hmel lo dang ta le ataksa lo cherta an mu chuan an khongaya wangin an chapa akianga thu in an nema an kom hlima thilmak le hlu tak tak an mu te soin mole anei tu chanchin te an soya chutiang chuan thakhat chung zet an oma thungai thlang nom tak tak khoizu angmaya thlum an hlan renga ma se ni tin anat na chu azwal zela chutianga oman mu chuan an chapa nulano pangber phei chu midang zong aina chapna sa a chumin hu chuan nula ho chuan ram chhu an tuma an lai zon nu chu an han som ve a ma se ani chuan min she thiam te u unau te u ka unau pa hetiang din muna a umlai hi chuan ka local ve theilawani e ka lo om puyanga ka lo hne mangi atia chutianga ngil neina alanti rawang chuan lom thu an shila an kalsana zan som ni riak eitur kengin an ram chuak ta a sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan li a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan lalfanu te chu an lai zon no pangber hnut chia chuan an ram chuak ta a an kal liam fel ta ti chuan nula chu hasana omna a chuan akala ka unau pa khoilai nge nula ho I hmu na hmun chu min han shilte atia ani chuan lom takin te reng mai atia an omna hmun pan chuan kalatuma ma se a theilawa ani chuan a kai ko a kailon omna chu an va thlenga lal in chunga hruai chhovin buk te omna chu a ko hmu a nula ho in bol na hmun te chu a entira a farnu chuan unau pa an local dan chanchin le an dan chu min han ko hmu te khai atia ani chuan a thil hmu chu a shila nula mel thaber angai zong dan te chu chiang le zwalin a shila ma se chung thu a hriat chuan nula chu adang lop lopa a dan a lo dang lam zota a hasana chuan ka farnu engi ti tangi engin nge ti buai ta che atia ani chuan ka unau pa inula soi chu jan lal fanu ania apa chulal ro pui berte zinga mi ani a mishing le jin chunga
rawarel kopa doi thiam te le lalte veng tu te ramte khopui te thliar kar le hausak na sata kol tu ani kan pa hi arambung khat op tu chau ani a nula pa chu tu han ne rual ani lo a hausa in arama zau e maya afanu I hmu tak tan chuan ramzau tak mai adung le wangkal chuak tur ringot po a kumkhat lai kal ngai ada a churam chu lui thuk tak le zau takin a hwal vel veka jan emo mishing emo in an tlo po theimi alova me chesi pai rual sing ni le sanga ngun nam le fei mang thiam tha aneya pakhat lek po aral thuama a in thuama asakora achuan to chuan pasal thawai sen berchi sangkhat hen anni a chubaka fanu pasari aneya chungte chu an meichiat puite zong aya huai sen le ro thap anni a anzinga upaber I hmu tak phei kha chu churam optu chu ania afingina huai sena sakor chung chuan a thiamin aram chunga mi te zong a yin thiam thil le doi anga zok akianga nula omte kha a thui shwai te le ama veng tu te annia an thlona sawa mul vun kha jan doi thiam te siamani kha helal nu hi nei tum chuan ka thu ngai thala ngun takin ngai thla angche he hmuna hian thlathar ni khatnia an local ze a heta hian I lo thu anga I lo thlir renganga an local I hmu vele buk telan theina annen an hmu thei si lo na che atangin I lo thliranga ngun takin ngai thala ngai thangun hlero an hmu pha ka I om chuan kan vain kan thivekang an thuam no thlo theina atana samula siam an hli huna ingai zong ta ber kha chin chiala chu ilak thei chuan ani chu athlok kirve thei don lova I thu hnuaya om don ti na ani mai ka thuam no min lak sak tu khan khongai takin min pele te I thu thua om ka ni hi tia a thlem thluk lo nan che film khurang che a thuam no I pek vai chuan ati hlumang che a kan omna zong hi chil chhia in kapa po ati hlum mayang a thianten a hmul kor aboti an hriat chuan an thlo bo sananga ikianga an hnu chhia anga an thlo bo malo chu in lan reng sula an thlo bo san nuwa ipananga a chip sama I hnu khlok to mayang chu chutia iti chuan I thu hnuaya om mayang a hmul kor chu a hmu theya da mi alola film khur takin ikol tlatanga ikuta ama chu a om mayang chumitel lo chuan an ram lama a ho theilo top mayang ti chuan I pindana idu to ka ipum bil turin shwai to mai don nia atia hasanan chung thu a hriat chuan aril ru lo nuam le a abuaina kiangin a ompa ngaina omle ta a farnu chu a chala le a ke a fopa lal ina chuan lutin an muta a atu khwa alo war chuan a insiama jingni alo chwa chuan kailona chhovin in chungzola a chhuaka chuta chuan ei hun thlengena thu a farnu chuan ei tur le thuam no aron pe a amu hila chutiang chuan thlakhat chunga oma thla alo thar chuan lom takin sawalo kal hun chu anga ka chuta an lokala kol phe ang mayarangin an lo thlenga chu vele chuan an hmu theilo na hmuna tangin alo thlira an thuam no an hlia tuikwanga an lu thlengina nga ka abiruk na hmuna tang chuan ngoi rangin alo thlira angai zong nula in a thuam no ada chu a en renga zoi ina pan sheta pathiani na ma chu a hlia khu a zoi in apan sheta anni chuan an hmu hau lova thuam no chu ala theita a anni chu tuyan chen zo chuan an lo chuaka mani hmul kor anin bel sanga ma se angai zong nula chuan a hmul kor chu a hmu zo ve ta tlat lova mang angina rola chua abianga a inbenga a thuam no a pothlera a thiante chu lokalin engeni ta ti an ron zota ani chuan a hmul kor aboti ashila anni chu an tapa an bianga te anin benga tingaina an hriat lo wangin an tap maya chuta khuwa alo thima an chunga thil thalo a thleng ve mayang ti an hlawa wangin an mang tha a ama chu an thlo bo santa a buk te bulalal in chungzola chuan an kalsana ama chawina omta a an thlo liam hnu chuan hasana chuan nula chu an ngai thlachianga onang ka thuam hno min lak saktu ka sarwak mol phona khu turin ka thuam hno min pelet le da che ti chuan pathian chuan kathin ur atong buak tir don lo chenia atia hasanan a oka an hriat chuan ngainom ati khopa anep zo tangang lova a in thup theita lova a birukna atang chuan alo zuang chhuaka asama thamin pindan hnuai lama an hnu khla a pindana omtirin mai mokor fualina khu a
chap chungin akal santa a chumi hnu chuan kongka akal nana afarnu hna thil omdana vashila afarnu in chu thu alo hria chuan pindan lam chu avapana nula lo chap chu amua kunin nula chu chibaya vabuka ani chuan o lalfanu nangni anghian lalfanu te chunga hetiang thil hi inlo ti thin animo ishiat angin kapa chulal ro pui tak ania annoya jen tam tak le doi vai thiam te mifingte pui thiam te ramhuai te marits te le sipai rual azat po chiar sen lo an omasin engtiti in nge mishing thi thei ilo kola nangle ke ya chungchang te ilo shel mai engtin nge hemi khwal pa hi he hmuna hian akal pu alokal reng reng atia hasana farnu chuan olal fanu hemi shing hi tlangwal za tak ania ichunga engthil swalma ti atum lova angai zong mai chau che ani meichia hi mi patana siam an nim mai alom mangai lo chesela chuan azol tling vun na thau lowang atia hasanan anin buallai a hmu dan le angai zon tak zia te chu ashil veka lalfanu in chu thu asha chuan chhuwa mai thei a in ring lova chuti lai chuan hasana farnu chuan thuam hno man to tak avala a lalfanu chu chuan a thuama eitur te a chopa alungai na hnem turin chote akil puya zaidam takin voi khat mu a mangai nget tlat tu chelaka hian khongai na lan tir te khai atia thungai thlang nuam tak tak mangina thlem heu renga ma se ani chu jing khowar thlengena chapa ma se atan tlan chwa maidan a omlo ti asia a hasana farnu hena chuan olal fanu hetia kan rama tanga lakshana ka hi pathianin ka chantura arwat ani ange atia te chuan lal fanu no pangper chuan lal ina chuan pindan shana a omtira akianga thu in a hnema ani chuan a chantok ang chu pomin aril rupo alo jang khaya alung len na te po alo zia omta a hasana farnu chu hasana hnena kalin a hnena thola a pindana kalin akutle keva fopro atia ani chuan a soi ang chuan avati a hnena chuan olal fanu mel tha mitin tana en chimlo thamwang takin umro ro rel nani alo thlengin ichia hloa ka omanga ka farnu po ichia hloa a ombokang nupuya tana nei chau lo chi chu engma dang ka du lova iremti huna chuan inrama kan kalanga bagdad khopuya te kalin chuta chuan kan chamanga midum chia hlo le chia hlo nula te kalei sak bokang chi a irongbol turin nu azonga nu thaber mai kanu a ombok kan ram ayaram nuam a omlova mundang zong ayin engkim a thazoka mi cheng te po kom nuam tak tak le mel tha tak tak an ni ati a chutia ama hnem tuma thu a soi chung zong chuan lalfanu chuan engma a soi lova angoi renga chuti lai tak chuan lal indai kong khar chu an ron kika tunge ron kikta ti shat tuma hasana awa chwa chuan lalfanu paruk ram chuak te kha an lo kir le ta alo ni a hasana chuan alo lom luta anni chuan du sakna an hlana ani po indu sakna a hlan ve boka an pindana kalin an thuam hno bal te chu thuam hno fain an thlaka chumi zo chuan an saron hon te chu an phora sathar tam tak le sajuk te sazupuite sakei bak nei te chingnia te le sadang tam tak an ron hona an hnung zui tu te chuan a then chu an tala a then chu lal ina chuan an vula hasana chuan a qurbana hlim chinga an saron hon chu apo a nularam chuak te chu hlim takin an ti a chutia hlim taka a umta chu an lom hle a an sahon te apo zo chuan eituran lama hasana po chu alo kala lalfanu upa ber chu achala afopa chutiang chuan midang te po afop vika anni chuan unau pa email mu anuamin ibula omanuam hle mai hetiang hoi hom na te hi chu ke ni jin te aya nang mishingin anachangi sia hi chu a anglo zo kani anti a chu thu asia chuan amit tu yelo nama atapa a hnena chuan ingatinge icha le hetia icha chuan anuam lo zo vikalom inule inram nga in ilungleng ani photang chutiang te ani chuan kan ngai to apuyang chi a inram lama I hole theina tur kan zongang chu anti a ani chuan inhena tanga kalbo hi ka chak hau lo mai ati a anni chuan kan zinga atu hian nge ipoi soita le anti a ani chuan a chanchina soi zaka in zinga tu ma in minti boilo nula ka ngai zon wang zo kani ati a abak chu engma asoi zui ta lova chuta afarnu kha alo kala an hnena chuan borwa ka sawa thlok pakhat amana a khoingam dan tur thuwa pui turin adu cheu aniang atia anni chuan an vai in hasan hnena chuan idu zong ti turin kan vai hian kanin pe alom
nga se I chan chen min shilla kan laka tangin engma je phau su ang che an ti a ti chuan ani chuan a farnu hne na chuan nangman shil ro ke chuan ka soi zaka chu tiang thu te chu an ma a ka soi ngam hau lo mai ati a ani chuan alai zon te hne na chuan ka unaw te u kan kalbo hlan khan he kan milung leng hi lal ina hian akhwa a hara mishing te hi chu an ngai to ana atoi boka midang lo lu te a hlawa ti chuan inchung lam kalna kailona alona a thutaranga mi lo kal le kal lo a en thla a ni khat chu chutia a thut lai chuan ni khat chu chutia a thut lai chuan sawa som an lo thoka lal in lam hi an ron pana buk te chunga tui kwang hi an ron pana ani chuan lo thli renga an zinga chuan nal bik deuh pakhat hi a oma chu chuan adang te chu achukina koya an khinglet ngam hau silova chumi zo chuan an ngonga an tin chuan thamin an mulkor chu an hlipa sawa mul ang tak an kor hak noya chuan nula mel tha el khen som zet an lo oma an thuam no hlipin tuya chuan an chenga anin fiama nula zinga a ho tu ber chuan adang te chu adu du ina tikwala an nila chuan an tilet ngam der silova chu nula chu mel tha el khen mai le pian nal top khok ani a chu tiang chuan chunu thleng an oma tuikwang atang chuan lo chuakin an mulkor chu anin bela an thlok ho le ta hloma chuta tang chuan nula ho tu chu angai zonga a thlo theina chan a mulkor a lo ruk sak ta lo chu a in chira chu wang chuan adam lova an lo kir le ngakin in chunga a om tarenga eile ina thla a amu hil thei heklo thla a lo thar le chuan an lo lang le a an ti dan nga in an thlo theina thla chu an hlip le a tuikwanga chuan an chenga ti chuan nula ho tu mulkor chu aruk saka an hmu lo tura abiruk pui tatlata adang zong an thlo bo huna nga ka an thlo bo nu chuan alo thova nula chu amana kula hian a hnuk luta a atia alai zon te chuan chu khoya ngia ti in an zota ani chuan chu mi kha mi pindana chuan a ti in a changa anni chuan eng angmel pungi han soite an tia ani chuan thlar kaiden zan a hian adu omzoka a mel chu ni anga eng ani a hmui chu khoizu a in a thlum zoka apian chu tairo tiang anga ngil le nal ani boka amit chu zanthim anga du amit ko chu pangpar anga war nal alai bu chu lunglu war chi anga war tha anu te po theibu faida dun ang maya mum tha abiang chu apple min ang kong fek thatak ake po sailung war ban anga war le ngil tha ani amutu apiangin ama chunal antia mongbor wong tha tai fek rai o ka chuaka natna le she omna zong zong thoidam theiani anui moya apian zia anala thaeng no du berzan ang maya du omani ati a lalfanu in chutia a soinu chuan alai zon te chuan hasan han hena chuan min han entir te anti a ani chu athova midang chuan an zuya nula omna pindan kong khar chu an honga an luta a nula te na mel an va mu chuan a mel that zia te an han sha chuan kunin chibayan buka a chet zemoi zia te chu an mu a hena chuan lalro pui berfanu he thi thei mishing hian kha le chen kha angai to che a thin lung zong zong in a mangai che a horna bol hlor shik thlak nan che adu lova dan ang takanu puya nei che adu ani mi patel lovin mei chia hi khosa thei se chu athil ti hi ban san turin kan ti dai to ang palai tu ma tir lovin ama nge inena a in lana isawa mul kor kha halral to ti thu asoya halral lo se chu kan lak sak nge yang anti a anin nei thuthlung je ana turin lal fanu pakhat chu monu lama atanga in nei thuthlung chu anzia ka hasana chuan nula kut chu wanin anin neya anin nei zo chuan in nei ruai lal fanu in nei ruai tan po a yai om lo tur an the a hasana chu nula pindana chuan an shwai lut ta a ani chuan a mai khu na hongin fanei na tur kongka a honga nula a mangai na po chu azwal sawa adu anga muta ka chuan hlachanga chama a hlachang chamri lal fanu ten an han shia chuan nula hne na chuan o lal fanu he mishing hlachang cham chu isya nangma awangin hla a phua hialania anti a nula in chu thu a shia chuan hlim takina oma hasana chu nula kianga chuan
hlim le lom le thlamuang takin ni somli chung a oma chuti chung zong chuan lalfanu te chuan royan the in thil pek hlu tak tak an perenga nula po chuan a chi le kwangte a theihngil ve ta hiala ni somli ral nu chuan hasana chuan zan khat chu amumanga anu alo muwa anu chu ataksa achak lovin a cher hle a hmel adangin a hmel po adanglam hle a amumanga chuan anu chuan ka fapa hasan engtin nge kemin theihngila inuni man theile I om lawa tanga ka din mun hi han ente ka theihngil lo che a ka thi thlengin I ming hi kalamang ka ina hiang ka theihngil lo che ti hriat nan I thlan in ka siama sin ikianga omle in tun ma angkhan han khosadun le theite reng ila o atia hasana chu alo hara achapa abianga chuan mittuya luang zoi zoya amut po amu hil le theita lova aril ruwa thlamuang theita reng lova jing an tho chuan lalfanu chuan chi baya buka ama anga hlim taka omatuma ma se hasana chuan chung chu angai poimo lo lalfanu te chuan anu pui chu thil omzia an zota ani chuan ka shelo atia anni chuan ama hi zot ro anti a ani chuan hasana hena chuan kalalpa engiti ta nge ni ti ena zota ani chuan amomanga athil mu chu asoya hlachanga chama anu pui chuan lalfanu te hena chuan athu soi chu ashil chhonga a hlachang chamte an han hria chuan an khonga ya hasana hena chuan idu angin omro inu tlo chu kan phal sakang che a kan thei to pin kan puyang che ma se min kalbo san hlen lovin kum khata voi khatal chu min ron tlo thinang che anti a ani chuan ole kalule kamit chalin ka intia me atia te chuan zin turin an po cha a eile in turte an kentira anu pui po chu thuam hnole in cheina hlu tak tak aman chher sen lovin an thuama thilpek tam tak azia po azia sen rual lovin an vura ke chuan khuang te an vua a kiltina tangin sabeng tung an lo chhuaka an thuam hno zong zong phur thei tur an thlang chhuaka rangka chakle tangkarwa bom som ni pangangut an kentira hasana le anu pui po sabeng tunga chuan an chuanga ni thum chungin thathum kal an thleng mana anin chendon chuan nulanau pangber hasana farnu chuan angonga akwa achapa ni khoshelovina oma alo harle chuan hlachanga chama hasana hena chuan anrama thlena anukianga a omhuna po tharuk dana rontlo le zel turin acha a lungaina emo harsatna emo I to apiangin I khuang te kha han wala sabeng tung te hi an lo langanga achunga chuangin I local don nia atia chutianga ti tur chuan anin tiama nula te chu lal in lama an kir le ta a chutia an kir le ta chu an lunga leng ema nulanau pangber phei chu alung leng lutuk chu zan zomina tapa hasana le anupui ero kha chu chhun zan zomin an kala tlang le phai te lui ruam le ngopmun te kalpelin zinga le chhuna te tlaya te an kal zela basora khopui an thlen chuan hasana te kota an chuka hasana chuan sanghong sei chu atir kir le a an kongkhar chu kik tumin avapana in chunga chuan anu chuan ta hla alo cham meka anu tapri asia chuan hasana po atap via kongkhar chu ring takin akikta a anu chuan tunge ni alo ti a ani chuan lo hongro atia kongkhar an hona a mela mu chuan thidangin atlu a alo har le chuan an nu fa chuan anin ko a anin fopa anu pui chuan alo en ringa athuam hno te chu ina chuan athiar luta anu chuan kafapa persian panen khan engtin nge in omtak zel atia ani chuan kanu persian mi po alo ni lawa magian me pui betu zinga mi alo ni a atia an chanchen chu shilin chhum tlang pana an kaldan te sanghong seivuna atuam thote mupui na puta tlang chipa anga dan te chumhuna mishing ru ro tamzia te magian pa in thitura akal san thu te le tuifin riata azwan thlak thu te chungnung berin aven himdan le lalfanu pasari omna hmuna akal tak thu te nulanau pang berin unaw anga a en thu le magian pa local le chu alo tha tak thu te ashila chuba ka chuan lalfanu angai zon thu le nupuya anei tak thu te amomanga ama anu chu ahmu thu le chumi hnuwa thil omdan te chu ashila anu chuan achanchina soi chu makati ema dam tak le him taka anin hmu le awang chuan engkim ti theine na lom thu asoya anu chuan an bung ro te chu engi ani ti azota an shil chuan anu chu alom ema anu chuan lalfanu chu ti pui tumin apana ma se amel ahmua amel that zia le pian thiam zia ahmu chuan angai to na aboi rum ruma akianga chuan thu in kafapa
him tak le dam taka ilo kir le chu avalom em atimol mola atuk zinga chuan dor puya akala thom hnoman to ber chi hak som avaleya chu chuan afapanu pui chu athuama Hasana hena chuan o ka fapa hetiang hausakna na satak nen hian he khwa hian kan omreng theilowang mire thei kan ni a hetia kan hausak thut chuan mi te hian doi thiama min pu mayang chu wangin thlamuan na in pui Baghdad lam ipanang khai chuta chuan lalpa thazar hnuaya kan omanga nangin dor I honganga ilein I shalanga atia Hasana chuan athua oya an in chu ashala sanghong seite kha akau chuaka athuam no zong le anu pui chop chuan sanghong seite chu aphur tira chumi zo chuan tigris luya achuka longa ho a Baghdad khopui lama ain phur tir ta a borak thatak noya ani som chung an kal hnu chuan Baghdad khopui alo langa an hlim hle a long chuan Baghdad khopui a phur thlen hnu chuan Hasana chuan bungroda na tur in alwa ho a abungra te chu ta chuan a thiar luta chumi zan chuan khwalbu ka athlenga atuka chuan athuam hnu thlakin khopuya aluta thil leya shal le tu azunga chutianga ti tu chu an ko mu a enge adu alo zota Hasana chuan in thatak le lian tak kadu ani ati a chu thil zuar tu chuan a in zor lai te chu a ko mu a Hasana chuan dinner nuai khatin khonbol pakhat in aleita a abungroda na hmuna chuan kalin abungro le tangka zong chu ina chuan a thiar luta chumi hnu chuan dor puya kalin a inata na amomo thil zong chu alei veka chia hlo te le mitil re te po a khom ngal boka a in enkol tu atan midum nau pang alei tela anupui nen chuan hlim le thamwang takin kumthum chung an khosa a chuti chung chuan anupui chuan fapa pahni nasira le mansura ashin saka chung thila thlen hnu chuan Hasana chuan afarnu lalfanu kha angai to a achunga an that zia le angai zong anei theina tura an tan puina sat zia te kha asherenga ti chuan dor puya akala thil che sang le tlereute eitur an la mu ngai lo le shiat ngai lo te avalei khoma anu chuan chu tiang thil danglam tak alei chu engti ziange ti alo zota ani chuan ka farnu te tlo ka tuma an ma ni awangin voina ka hausakna zong hi ka changa chu wangin an hnena ka kaldon ani kalokir le thua yang ati a anu chuan ka fapa thangbo rei su angche atia ani chuan kanu pui chung changa hetiang hian ti angche a thlo theina chan amul kor hi thingrema da in chutiang khatiang lei hnuaya chuan ka phuma ngun takin lo vengla alak thei hlau chuan a thlok bowanga afa te hi a hruai da yanga ka hmu phak lova an om chuan lunglengin ka thi thei mayang chuwangin kanu asiata chuan heng thu hi soi hau su angche jin lal fanu ania apa ayalal ro pui hi jan zinga an om lova ama anga sipai rual le ro sum nga pu an om lova aro hlu nei te zinga apa hian afanu aya hlut sak jok engma aneilo me chhelim thei tak mai ania pona chhuatir lola tukvera po da chhuatir lola thli te hian alo chem kholo rewange achunga thil thalawa thlen pal chuan keima ka inti hlum mayang atia anu chuan ka fapa ithu angzelin engkim katina nge ithu pek te chu han hnial tur emni kani ka fapa thlamuang tak le ril ruha dam takin kalla ilo hole thuai don nia atia Shahraza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan Shahraza ti chuan soizom le in ola ro pui ka shia dan chuan Hasana chuan lal fanu te chu tlo atuma anu hnena chuan soitak angin thu acha a ma se vandwai thlak tak mayin anu hnena athu soi chu anu pui chuan alo she hlau maya annila ina shia ti reng an hre silo ti chuan Hasana chu khopui pona akal chuaka akhwang te kha awwa a sanghong sei te kha an lo kala ani chuan sanghong sei somni a Iraq ramathil hlu le wang chitin reng te chu ada a chumin hu chuan anu hnena athu cha chu ashil non le a anu pui fanau te kal sanin achuak ta a chol lovin chhun zan zomina kala tlang le phai le zolte ngowa te ne som chung akala ani som pakhat na a chuan afarnu te omna chu athil pek ken tenen chuan a thlenga a melan lo mu chuan lal fanu te chu an lom hle a nulano pangber chuan lal in chu a chung le pon te a cheimoya athil pek ken te chu an donga tunma a omna thin pendana khan omtirin anupui le anu chanchin te an zota ani chuan anupuin fapa pahni ashin sak thu te asoya
lalfanu nau pang ber chuan din hmun that taka ading ti asia chuan a hlim hle maya an hnena chuan thlathum chung a oma hlim takin an oma nuam tol reng rengin an khosa a an du changin an ram chuak thin boka chutiang chu hasana omdan ani lai chuan a pasal kala tanga ni thumna a chuan anu pui chuan anu hnena chuan karei kum thum chung a hnena ka oma in bolna hmuna avoi te khat po ka kal lo atia achapa hasana nu chuan a khongaya a hnena chuan ka fanu hei keini la mi khwal mai kan ni a I pasal la ramdanga a omdaya ani chu omse idu ang hi ati sak thei tur chepo ania ma se ke zongin tu ma mel shiat po ka nei lo ma se ka fanu tui kalum sakang che a in chunga hamam in bolna hmuna hian ilu ka suk sak mayang che atia lal fanu chuan kapi chutiang thu te chu chhia hlo nula dorpuya shal tur nena sui om le kani chu mi pa te hi chu an thik thu a chhia ta wangin an ngai thiam om viawa me chewak chuak hi chu an wak om kholo mayang ti hlau reng reng hian an oma ma se me chhia te hi kanin ang vek lova ishiat angin me chhia in thildu anei to chuan in bol thu hla ani emo thildang ani emo adu zong ati na tur hi tuma in andal tak tak theilowa sa khwana le ama du thlanna chau lo chuan adal zo ngai lo atia achapa adin munshi omzia achama ami khwalna awanga akhongai thlak zia achama atopa chon hasana nu chuan a khongaya adu anga omtir mai lo chu kongdang omin ashetalova ti chuan in bolna atana man ro chu zong alam khoma hamam in bolna a chona kalpuya hasana nu pui chuan afa pa te takte te pahni a hruai ve a hamam in bolna hmuna anvalu a athuam hnote an hli chuan chulaya me che omve dang zong te chuan lalfanu chu piannal an tilutuka pathian an faka khopuya me chia chulai mun kalpel tu te chuan an ron mu in an enzela midangin an shepung zel boka bagdad khopuya chuan chu thu chu athang na sata khopa in bolna hmuna chuan akalpo akal tlang thei talova chuti lai kher chuan chu hmuna chuan rin omna ho tu pa harun al rashid a chhia hlo nula rimoi tum thiam tofa ichu in bolna hmuna chuan lo omveya ani chuan in bolna hmuna mi puipung khoma mu chuan thil omzia azota anni chuan me chemel thattak mai om thu an lo shila ani chuan ava pan hnaya chiang takin ava ena a mel that zia a mu chuan asiam tu pathiana faka a in bol tum po chu thulin lalfanu chu athlir renga ani chu a in bol zowa alo chuaka athuam hno a in bela chu chuan a cheimoi le zwal sawa an thu te chu me che ho chuan an thlir rui luya ani chuan an ni chu a ena a mai khu na pot thla in a chua santa a tofa I chuan azui ve zela a chen na mun thlengina zuya chumi zo chuan lal in lama a ho a lal nu zubaida in hena kalin kunin chibaya wabuka api chuan tofa I in bol chu ivari em ve atia ani chuan kapi me chhia emo me pa emo zinga kala mu ngai lo thilmak tak ka mu awangin ka maktilu tukin ka thlir taringa kalupo kasuk lo pha ta alom mole atia zubaida I chuan eng thil nge ni ta ti ina zota tofa I chuan kapi in bol na hmuna chuan me che pakhat ka muwa mi panau pangte takte te pahni thlachuak lim ang maya du om hi a hruaya chutiang reng a me chenal chumi in an hmungai lowanga tun hnuwa po an hmu hek lowang ani anganal chu a jams emo tax emo arab emo zinga tuma an omlo rin omna ho to pa shia ta I soi vai chuan a pasal thatin a chu sak mayang ti ka hlawani tungi a pasal ti ka zota minshil dan chuan basora lammi sumdong hasana ani e anti a in bolna hmuna tang chuan ka zuya a chen na in po khonbol in tuifin riat lamadai kong khar pakhat le khomwal lamadai kong khar pakhat dang nei ani nge a kapi rin na diklal fa pa hian a pasal thatin nupuya anei mayang ti ka hlawani ati a zubaida I chuan tofa mai che hian rin omna ho tu pa in dan bo che khop phiala ati sachak na pha tham me che mel tha chu a omiti mo ka enve anga isoi anga ni lo vai chuan ilu ka tanang lalpa meida khom na a hian chhia hlo nula zathum le somruk an oma isoi anga mel tha chu tuma an om hleinem atia tofa I chuan omlo ve ka pi ama ang chu bagdad khopuya po tuma an omlo ni e arab emo dynamite zinga emo ama ang reng an omlo atia zubaida I chuan mitil re masrura akova anena chuan masrur
khonbol in dai kong khar pahni tuifin riat lam le khomwal lamania vakalla chuta meiche omle afate pahni le anena pitar omchu va shwairo muangchang su angche atia masro ra chuan ole kapi atia hasana in lama chuan avakala kongkhar avakika pitar chuan tunge kongkhar ron kik atia ani chuan rin omna ho tu pa mitil re masro ra kani atia pitar chuan kongkhar ahonga ani chu aluta chibaya buka pitar chuan achibai chu achang leta inge adu azota ani chuan al kasima fanu lalnu zubeida I zol nei unaw pa al abasa fapa parukna rin omna ho tu pa harun al rashid anu pui chuan nangle meichia le afate hi ako che u ani meiche hovina mel that zia hi an shila atia pitar chuan kalalpa masrur mikhwal mai kan ni a meiche pasal ka fapa tuna thangbo mek chuan he in chwa san hau lo tur le a omlo hlan chuan a mel hi mishing te lo mu tir hau lo turin chiang takin min cha a achunga hian engthil po lo thleng se alo hole huna ama le ama a in that mayang ti ka hlawa chuwangin kan ti theilo tur thil ti tur hi chuan min tir lui lul lo mai ro ati a masrura chuan kapi he thila hian hlau tur omse chukal turin ka ti hau lawang cheu lalno zubeida I chuan reilo te a muzok du mai ani thuin oilo chuan inin chhir zo kang him takin ka shwai hole mai don che walom atia hasana nu chuan hnial ngai na asha talova anin siama masrura chu lal in lama chuan an zui chuak ta a ani chuan lal nu zubeida inhena ashwaya anwa thlen chuan kunin chibai an buka zubeida I chuan meche mai khu hna chuan email ka mu theinan I mai khu na hlim ta che atia ani chuan kunin chibaya buka thabial zana vanlai zola thla ti zakrum rum thei khopa du om tilang turin a mai khu na chu a hlim ta a zubeida ile chuta omvet dangjong zong te chuan makti in an en renga engma soina chang po an shelo zubeida I chu athova nula chu adin tira akwa a chuba ka achoi moinan lal in chu achei moi tira thuamno thaber ber phorin athuama chiman tam tak ape boka anena chuan o mel tha te zinga mel tha I mel that na hian min tishal haizo kani enge I thiam atia ani chuan kapi sawa mula siam in cheina kaneya I ma a hian han ha thei ila chu in cheidan danglam le moi berchi tu chuan thlenga soi chuan tlak entir theyang che atia zubeida I chuan chu thuam no chu khoya ngia ti ina zota meichia chuan ka pasala nu hne na a omna min zo sakro atia ti chuan zubeida I chuan pitar hne na chuan kapi thiang hlim chu sawamul in cheina chu wala tala kan lo enanga I hon le don nia atia pitar chuan kapi he meichia hi mido theiani hi meichia sawamul thuam nei ishe to ngayem ni chungte chu sawa chawina lom nei atia ma se meichia chuan lalnu zubeida inhena chuan kapi inun na chalin ka soye ka sawamul in cheina chu akol nge ya thingrem chunga khungin chutiang khatiang hmuna chuan an phumani atia zubeida I chuan alung hlut thikwal orlai chu a hlipa chu thi chu a hlu khopa kaisara te ro le kosro te ro ai po in a hlu zok daya pitar hna chuan kanun na chalin he thi hilala chu thuam no chu walate kan lo enanga ilakir le don nia atia ma se pitar chuan chu tiang thuam a umlo thu chu soin che a chama me che thu soi chu a umzia a shia lo thu a soi le a lalnu zubeida I chuan avin shepa masrura chu akova anena he chabi hilala ina chon vakalla eng iloda na pindana chutiang khatiang kongkhar chu a omanga alaya chon thingrem a inphu manga chu chula chuakla hongla achunga sawa mula siam thuam no chu walala heta kama a hian ronda angche atia masrura chuan ole atia akalta a pitar chu athova azui ve boka inbual tura meichia akaltir phalta kha a inchir ema ina chuan masrura nen chuan anluta masrura chuan thingrem chu aphor chuaka achunga tang chuan mulkor kha ala chuaka puanina funa lalnu zubeida inhen lama chuan kalpuita a ani chuan enin alet vela a omdan chu makati in moya ti hle a meiche hnena chuan he sawa mul in cheina hi ita emni atia ani chuan ni e kapi atia lom takina la a ngun takin a ena mul khat po alat labo lo ti asia a ti chuan a thova afa te chu pomin
mulkor chu a ha a sawa a alo changta a Zubeida ile midang omve zong zong te chuan makan ti em a phei khai zang takin a pen kwala alama a thla te chu azap china midang te chuan makti takin an lo en renga chuta tongkam zang khai takhian PTU hi amoyem atia anni chuan mel thalal fanu iti apiang chu amoi zelalom antia ani chuan PTU kati le tur phei chu amoi le zwala sin atia athla azara afatinen chuan lal in chunga athlok chowa afua chuta omzong zong te chuan mitladol khoba makti in an ena hei zong amak tak zet mai antia anram lampana athlok chuak tur chuan hasana angai to a kapi lo ngai thate ti in hlachang a cham zo chuan lalnu Zubeida I chuan a hnena mel tha te zinga mel thaber lo chukla email du om kha kan lo thlir non le ang chu hetiang thiam na pe tu che hian ro puina chang ro se atia ma se mei chia chuan thilkal to chu nu kir thei ani le to nang ati sana hasana nu khungai thlak tak hnena chuan kapi ka pasala nu nang han kalbo san che chu shiom ka tingot mai ifapa alo ho huna zana te akhwa a har tak viawa in mu te achaka alung len tak ngang chuan wak thliar kara min ron zong ro se atia chumi zo chuan a fatinen an thlok chhuaka an ramlam apanta a chuti lai chuan Peter khachu atapa a hmaya a in chuma ni khoshelovina om ta hiala alo harle chuan lalnu Zubeida in hena chuan kapi engthil nge iti takle atia Zubeida I chuan a hnena kapi zol nei hetiangin thila omdon ti ka shelova thil omdan tur hi min lo shil ni la chuan ka hnial lo tur che ania jin thlok thei ani ti ka shelova lo shia ni ila chu a in thuam na kha a in bel ka phal lovanga afate athuam telpo ka phal hek lovang ma se tuna zong engthil ma ati thei talova chu wangin min ngai dam mai ro atia tingai na dang om hek lo Peter chuan ka ngai dam che atia lal ina tang chuan a chhuaka ama in lama a ho a abianga te in bengin a tapa ni khoshelovina oma alo harle chuan amonu le atu te chu angai ema athova a in chunga chuan thlan pathum alaya chuta chuan a chhuna zanina tapthina a fa pathang bo te chu angai ema chuti lai chuan sharaza ti chuan khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa tuna tan chuan kan du tok le photanga episode le a hasana chanchin hi kan ngai thlak chhun zom le don nia